Ka channel ah ka lo lawm leh vek chuan lo dam tlang maw? Umm vawiin chu satawm tah han satawm kan thlir ho dawn a nia. Umm Golden Jubilee sangkhat zakua 62 2012 a ni a thar zawk a nia tichuan kum 1951 21 tih a ni e umm an lo chhiar mai ula maw satawm khawtlang thalai pawl lungphun a ni a umm satawm field helam atang kan en ang. Ni a sa ang reng khawp mai. Umm chhak lam zawng kan hmuh. Tuna in lo lang atang umm lehlam zawng saw Samiau lam a ni ta a tihian kawng kawng atang hianin Satawm leh Samiau an then a field awmna ka ding lampang zawng hi Satawm a ni ta maw umm tihianin field kha a ni ta a umm. Thlang lam atang kan va bih zuai dawn nia eee lo hnim nasa mai le hlo hnuar te satawm hi tah han thlang lawk a ni a khaw inzawm reng a ni. Hmm an field te hi tah han leh chheh velah field tha kha a ni thin a tournament pawh vawi tam tak an lo chhuah tawh a ni a hei helaia khel thin tam takin awm ka ring a hmun hla a lo awm tawh te umm in hmuh ve tan ka rawn ti nawn leh a ni a in ngai ve viau in ka ring. Ti hian hnim te aw engvang nge bawng an va thlu lut nasa ve te pawh kan lo ti mai thei a tiang hian a hnim te pawh hi veng chhunga hruaitu te pawn an zuar pawh a ni thei a ka hre lo a maw tin hnim te an zai tir a chaw tan an lei thin a anni pawh hi aw. Rambuai avangin inkhel an awm thei lo a, a tih hleih theih chuan lo avangin ti hian veng sum atan tiin bawng chaw tan an lo hralh te pawh a ni mai thei a ni umm bawng lah chu tha em em leh nghal a maw. Heng zat bawng bawng zo zai la awm chu a a lawm awm e. Umm. Ram te pawh aw a rawn tha ve leh mai tur a ngai la tiang te pawh nakinah hianin changtlung zawkin hruaitu ten hma an rawn lang a an ti fai vek anga field te pawh changtlung deuhin an rawn siam tha leh tur a ngai ang a dam hi hauh phawt mai ila. Umm tunah chuan hnim hlirin ti hianin a khat zo ta a umm satawng a ka za gwen satawm khel mual tih kha a ni a umm tuna kawng chho zar zar hi tlak lampang tah han lam panna a ni maw umm. Umm thiannu biak party te inah ka leng a nichina satawm field Ka awmna atang khan hei ka kawi phei a field bul lawk a nia sawlai kawng kil saw pu kap mana te in kha a ni pu kap mana te in a nia umm an kawt chiah hi hei sikul satawm samiauh aw ti hian an sawi leh lan let leh lawk ila field chhak. Kawng atang khanin chhuah lampang zawng hi satawm a nia pu kap hman a te in lam saw sa miauh huam chhung a ni ve ta maw tichuanin tlak lam hi chhak lam kan tia. Hei Burma ram tah han la kal ngai lo chuan kan bo mai thei a eh thlang lam hi chhuah lam kan ti ve thung a a let ling ve thawk mai thei Mizoram nen chuan maw chuanin tlak lam chhak lam kan tih hi a sang zawk a lui pawh tlak lam atanga rawn luang thla a ni umm satawm sikul a ni a aw thing a tam em a kan hmu thei em aw sikul kal chun la awm a umm rambuai khanin sikul sawlai pawh saw a chhe vek kha a ni a umm sawlai chuanin an kal lo a saw lamah piah deuhah sawn a thar te an sa a sikul naupang tam tak an la kal a. Umm umm ti hian a kawt ka chhuk leh a tah han a ni tawh mai lehlam chhoh zar zar tah han bazar thlang a nia satawm ka awm na hi satawm a nia sikul lehlam zawng saw Sameuh umm he Satawmah hian bazar lian deuh mai hei charin a lo kai a artui te pawh lei theih nghal ni umm tian kawr nalh deuh deuh pawh aw t-shirt pawh tlawm deuh deuh in hei a nalh hle mai hei mask a hnai a. Mask kawr atan pawh kan duhsak ve dawn nia nalh hle mai aw kekawr pawh hei kekawr tlawn umm he slipper umm sunday bun atan pawh hei pheikhawk pawh pheikhawk lum te pawh a awm a ni umm umm satawm ti satawm tu aw Tuna ka awmna hi Kalimiau kawngpui chhuk thlakna a nauh lang kan tih kawng hnung lam tihna ania kawng helna lam maw umm aw a nu hriat i nichina ka thutna kha saw lai in veranda pawn kha ania umm eh petrol pawh petrol pawh thun thei reng umm helai a petrol hi engtik lai pawhin a thun thei reng a ni hei unaupa in umm petrol a lo zuar kan duhsak dawn nia tun hi kal ang khat engzang e naupa singthum umm a la tlawm khawp mai singthum a kan la lei thei a la thun theih a nih chuanin kan la van nei khawp mai a kawtah sawn umm thingpui dawr te pawh a awm maw umm tichuanin thingpui dawr te a awm a hei zual ko boat te a awm umm satawmah chhiat tawk mithi kan la awm palh chuan zual ko boat a awm vah mai a kawng kal ten hmuh mai theih turin umm an sikul hnung kawngah kan phei ang e umm eee leilung a tha bawk a thiang kung pawh. tam na ngang mai le e aw thiante nupa tichuan ka video hmasa ka rawn tih lan satawm upa pawl hmalakna a in kudam a chhungah sawn veng chhung mamawh leh kuang mithi kuang te a awm maw umm. Sikul kha a nia tichuan saw lai saw Zarephath Bethel tawngtaina hmun kha a ni umm. Umm hei helai biakin a awm a Presbyterian Church of Bethlehem biakin a ni umm Lalthian ka rawn chhuk thla dawn a a a i nu awm ta rawh e e e umm hei hi ka pasel khuma te car leh bike silna silfaina kha a ni ta maw umm an sawi nawn leng e. Tuna kawng phei zar zar ni chin a ka rawn chhuk thla ah ka rawn phei na kha a ni ta a umm lungphun na a thlang lam zawng chhuah lampang hi satawm kha a ni ta a tichuan a chhak lam zawng tlak lam zawng zawng kan hmuh saw samiau lam a ni umm veng inzawm a nih chu maw samiau leh satawm chu. Kawngin min dang a ni e umm hei lehlam in hi pu lawra te pu zaina pu zaneih lawra te in kha a ni ta a tisawn kawngpui a ni mai ka li meuh kawngpui umm doctor Rodinga te inpui umm USA awm zofa ten kan mithiam neih. USA a awm Doctor Rodinga tih in kha a ni ta maw kawngkil ka ding lampang saw chuanin umm ka va thleng tawh lo meng a umm pu lam khu ufc satawm biakin te Wesleyan aw Methodist te tichuanin aw biakin a awm nual mai. Aw nichina ka dinna Pu Selkhuma te saw laia an car sil faina kha a ni ta maw ka chhuk thla hlek a umm sawlai biakin sen saw Methodist biakin kha a ni ta hei satawm hi a zau khawp a satawm hemi pawh hi huam khat kawng kawi khat ang vel chauh a la ni maw. Umm satawm biakin pawi ka rawn ti lang ngun tawh khawp a ka video hmasa pawh khan umm kan hriat thiam theih nan tuna kawng phei zar zar hi aw a hmasa ka rawn tih lan eh field nen khan an pawh ta kan phei zel chuanin satawm field kha kan va pawh thla dawn a umm helam pawi kawngpui lehlam ang chauh la ni zawk ta maw. Aw helai lehkha tar pawh hi tha hle mai hei kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni Psalm 73 chang 27 LWY Satawm tih nia umm khu lam pawh khu la ni thla vek a Satawm la ni vek a tichuan Kalimiah kawngpui lehlam ral pawh saw aw a zau lutuk a la thih tham fe a ni e umm umm eng pawh ni se tun atan chuan khati zawng kha ni hrih phawt mai se kim chang deuhin ka rawn ti leh thei lo a kan thlir deuh thuak thuak mai a nih kha veng ah in leh ah satawm leh samiau inthenna te maw umm kan la ti zel dawn nia pawh ni se ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e bye bye vek ule.